Jordan lui, He lui hian thil mak tak a lo tawng tawh a, a tui hian hun liam tawha thil thleng tawh te chhawm nung zelin khawvel puma ringtu makta duai tam tak te rinna ti nghettu symbol pawimawh tak a ni. He lui tui luang hian thutiam chhinchhiahna a keng tel. Mihring thla generation tam takin he lui kuang hi mak ti takin an lo thlir tawh a, A chhan chu Israel faten ram tiam thleng tura an daikai kha a nih miau avangin Zawlneiin helai hmunah hian thil mak a lo ti tawh a, Isua ngei pawhin baptisma chang a ni. Nimahsela tunah hian thil danglam tak mai he tui thianghlim luannaah hian a thleng. Jordan lui nunna hnar pawimawh tak leh thlarau lama pawimawhna lian deuh nei thin khan tunah hian chhinchhiahna lantirin mi tam tak tawngngaihna hre lovin a siam. Thenkhatin khawvel inher dan danglam takin a thlen an tih laiin a thenin hrilhlawkna an ti thung. He lui mak tak hian Thil thleng tur min hrilh lawkna a ni thei ang em? Nge thil ropui tak lo la thleng tur chhinchhiahna zawk ni ta ang le? Tunah chuan Jordan lui kam bih chianna kan nei dawn ang a, a tuiah hian eng thil mak nge lo inphum ru tih kan bih chiang dawn bawk a ni. Jordan lui hi khawvela lui dangte nen a inang lo va. Hermon tlang atanga luang thlain Galili dila luang thla lehin a tawpa Dead Sea-ah a luang lut a ni. Of the Jordan River as dozens of dead fish were spotted there. Have a look at this. You can clearly see a multitude of dead fish floating in the water. We'll get a better shot of you. There's some fish here. And then this morning, just came by and then just saw the fish floating down. In just the small section I walked near Thanksgiving Park, I spotted hundreds of dead fish, and the issue seems to stretch for miles. And we got further up the river, and there's like clumps of just gross fish, and it smells terrible. Hun liam tawhah khan hun pawimawh tak takah pawimawhna lian deuh a lo nei tawh thin. Kum 40 chhung Israel faten hun hrehawm tak an hmachhawn lai khan Pathian thu pekin Lui luang lai chu a chawl a, ram tiam pan turin kawng tha leh ro tak a lo hawn sak tawh a ni. Zawlnei Eliza vanramah ṭhawng lei vira lak chhoh a nih dawn khan Eliza'n a puan hlip a, lui tui a vuak khan Jordan lui hi hmun hniah a inṭhen a. Isua'n inngaitawm taka baptisma a chan khan He lui tuia a awm reng lai khan van chu inhawngin Thlarau Thianghlim chu thu ro angin a rawn inlar a nih kha. He lui hi bul tanna thar, symbol, pawimawh tak mai a ni a. Thianghlimna thuthlung pawimawh tak a ni. Jordan lui tui khawih hi hun liam tawha kir lehna ang a ni. Lui kama din hi vanram luh chhohna din tawhna ang vel a ni. Mahse tunah chuan Jordan lui hian thil danglam tak mai a lantir tawh tlat. Hmanlaia thil ti thei tak ang kha tunah a ni tawh hauh lo. Hmun hrang hrangah phei chuan lui tui hi a kang chat tan tawh a, lui mawng chu a ro lutuk tawh avangin a khi zo tawh bawk. Sangha mantuten len hmanga sangha an manna thin hmunah khan lung tam tak hmuh tur a awm tawh. A bul velah hian a hmutute tan thawm nei miah lovin thuchah ken a nei a, sangha thi tui tlem lutuk avanga thi ta te chu hmuh theihin a awm a ni. Hmanlai huna lal leh zawl nei te baptisma lo chan tawhna Jordan luiah hian kal pawh ni ta la thil danglam tak i hmu tawh thung ang. I hmaah chuan lui nep tawh tak, chirh tam tak awmna chu i hmu dawn a ni. Chiang taka i en leh zual chuan sangha tam tak tui hleuh ni lova mumal lo taka lang chu i hmu bawk ang. Scientist te sawifiah dan chuan pollution, tui bawlhhlawh vang a ni a, mihring thli bakah chemical luang lut vang niin hei hian tuia nunna awmte chu an nunna a laksak a ni. Jordan lui hi a hmangtu an tam hle a, a nun leh hma hi chuan ngaihsak a hlawh lo va, a kang hle bawk. Nimahsela, Bible hrilhlawkna hretute tan chuan heng lai hmun hi ropui tih piah lam a ni. A chhan chu Jordan lui hi a kang a, a chhunga nunna awmte an thih hian hrilhlawkna chu a thleng chho dik ta tihna a ni. Bible-ah hian lui, dil leh tuifinriat chungchang hi a inziak nasa a. Malsawmna hnar a ni ringawt lova, rorelna ni thleng tur hrilhlawkna pawh a ni tho bawk. Ezekiela'n Jerusalem Temple atanga tui luang chhuak tur chungchang hi a sawi a, tuipui nunna nei lo thleng pawhin hei hian nunna a pe dawn a ni. Ezekiela bung 47 changkua atanga chang sawmah khan chiang takin hemi chungchang hi chu a inziak a ni. Hrilhlawkna beiseina siamtu a ni a, thihna chu chatuan atan a thi ve tawh dawn a ni. Thu tha lo lampang a sawi ve thung a, suahsualna leh eirukna in ram a luah khat hnuah thil siam te lungngaih hun a thleng dawn tih a sawi lawk ve leh thung. Hosea bungli chang thumah khan tiang hian a inziak a, Ram chuan a tuar anga a chhunga awm zawng zawng an chau vang, tuipui sangha chenin an boral ang tiin a inziak a ni. Hrilh lawkna beisei bo niin vau lawkna a ni a, sangha thi te chu Thlarau Thianghlim hawisanna chhinchhiahna angin a inziak a ni. Thupuan buah ve thung chuan Johanan tuipui thisen ang maia senta chu a hmu a, Pathian rorelna angin a chhunga nungcha zawng zawng te pawh an thi a ni. Tuia thihna thleng hi hun tawp chhinchhiahna a ni. Tichuan, Jordan lui nunna petu chhinchhiahna ni thin chu hmun hrang hrangah a ro zo ta a, sangha tam tak an thi mek bawk. Zawhna hi ngaihthah theih a ni lo. Mihring inthlah dah vanga thleng nge hrilhlawkna kan generation chhung hian a thleng zawk ta tih chu a ni. Pathian thil siamte mihring laka an awm dan phung hian thil thuk tak a hril thin a, Pathian leh mihring inrem taka an awm chuan ram chuan rah tha a chhuah thin. Eirukna a hluar chuan khawvel ngei hian a tuar thin a ni. Hei hi chhinchhiahna ringawt a ni lo, Bible in a sawi a ni. Rom bungriat chang 22 ah thil siam zawng zawng chu tun thlengin nau vei rum angin an rum tih kan hria tiin a inziak a ni. Thil siam te an rum thinna chhan chu mihringin an bawhchhiat thin vang a ni. Jordan lui thi mek leh sangha thi mek atang hian rum ri chu kan hre thei a ni. Hei hi tui tlem tak avang leh tui bawlhhlawh vang a ni lova, khawvel puma Thlarau Thianghlim dinhmun vang zawk a ni. Jordan lui thianghlimna leh dinthar lehna entir thintu khan tunah chuan hnuchhawn leh chhiat lam a pan ta. Hei hian thuchah a ken tel chu Israel ramri aia thuk zawk daih a ni a, thenkhat chuan thil thleng palh angin an ngai liam mai thei. Jordan lui hi a thihna chhan chu bu leh bal an thar tam vang tih pawhin a sawi theih mai theih. Mihring thil tih ang pawn a dikna chen pawh a awm thei a ni. Nimahsela hrilhlawkna hi Pathian thil siam hun bi atang hian a lo thleng thin. Bible-a rorelna hi van atanga mei hmangin a ni vek ngai lo. A chang chuan khawkheng te, Tram leh lui nunna pe thei tawh lo atang tein. Jordan lui hi lui satliah a ni lova, Pathianin a thil tih theihna a lantirna hmun a ni. Heng hmun thianghlim ang ten thihna chhinchhiahna an keng tel a nih tawh chuan thuk zawka kan luh a ngai tawh a ni. Hei hi Isua'n chhinchhiahna a sawi zinga mi kha a ni thei ang em? Jordan lui rota sangha thi khawvela lirnghing thleng mek hengte hi news headline satliah an ni lo. Hrilhlawkna chhiatna thleng mek a ni. Hrilhlawkna hi a awm rualin thutiam a awm bawk thin. Thihna a thlen apiangin nunna tan beiseina thar a awm thin bawk. Jordan lui hi tunah thi mah se Ezekiela'n Pathian lalthutthleng atanga nunna tui luang chu a hmu a, a luahna hmun apiangah nunna a thlen. Sangha te chu an lo kir leh anga nunna a insiam leh ang. Jordan lui hian rorelna thleng tur hrilh lawkna a lantir a, chutih rualin dinthar lehna thutiam nen. Awle, tuna Jordan luia thil thleng mek chungchang kan han tarlan tak atang khan eng nge ngaihdan i neih ve le? Jordan luia tuna chhinchhiahna hrang hrang kan hmuh mek te hi Hun tawp entirna leh chatuan lalram lo thleng tur entirna niin i ring ve em? Comment section lamah i ngaihdan min lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.